Olay tunlai thang thar te hi an thluak a fingin lam dan chi thar te hi an khre zung to a 77 Chin National Day an man na ania hen lam dan hi moi khop mai sa pho pon mu se duan ti bi kin karing hau lo mai ke chuan hetiang moi em mai le lam dan chi thar ni box sian han lam thei hi an fak om ka ti hle maya Burma kan mi zo u nau te hi an van lo duai lo em ti hi ka ngai tu na lo om ngal ringot maya hey an lam dan hian en la puma zaya nia puma zaya hetiang takan na la an lam thei hi an fak om lein ka ria amoi dang dai khop maya hetiang an nal tak mai an lam thei hi an fak om tak zet ani mi zo thalai te chi nga hian duai lo tak le music thiam tak te lam thiam tak te thil siam chu lama duai lo tak hi anon chuak nual donan nakina chuan in tuna kan nu le pa te fing kan ti vak lo ang deuh hian in thang lo thar le zel hian ke ni po fing lo min ti em hun hi alaron thleng ve dona amaro chungai thatu du tak thalai te hna kan cha du chu nu le pa te hi kan ai hriat na tam tak nen ni ti hi kan pom turani nakina chuan thiam na thazok te le mi fing tak in laron chuak mai the amaro chu ayu pan ni hrim chuan za takadon son dan le an zai ngai takat hil ti dan hi lo zir ngun thinang che ai upate za thiamin an thu te o in zom phoro pi pu te ro thil hluani ai upate za thiam ro ti la hi lo bel hle in a that dan le adik dan te lo zir chuak veng che an lam che lo thirang o